Kan video min thlir sak tu te chi bai vek ole tun tuma chuan kan be seilo de vin thil a thleng a lai autonomous district council in thana zowa vote chirna te an han nei zowa nei zo tanga ni thum avele chuan in thlan ma thok dun congress le MNF khan sarkar nan siam mai tur ngai to lai kara thuthar kan han nei belle a chuta kan thuthar nei a chuan Lai District Congress Committee in MNF te thoho na chungchanga an in remna bo chi a an pu awangin in remna ti top thu kan donga kan mu a an lekha chuan ti hian in jiaka ramtana thopui tu tak Lai District Congress Committee mingin nanglei thopui te chibai kan book ache in hret angin MDC election kan nei ma khan Lai District Congress Committee PSC nen meeting nein thoho na thlung kan siam kha ani a election zo nuwa po thokho zel tura kan ngai lai in kan be sele rin lo tak main kan thoho na ti se thei zonga malakna om awang in Lai District Congress Committee chuan angai thu tak le a hetiang aloni ta ka chuan kan malam zela po Congress Party tan thil hlau thon om tak ani awang in tuna ta na chuan thoho na hi Lai District Congress Committee Political Affairs Committee meeting chuan ti top ni se ti na lo rel a chu wang in voina tang hian kan tho ho na chu kan ti top ta ni ti kan hriat tir ache kan tho ho na kan ti top chan ten ti a pakhat na chuan MNF ex-MLA Zingami in ZPM Legislature Party Leader Puti Zakunga MDC nena House Leader Chief Executive Member tur in le Executive Member post pangalai mai peka alo tiam awang in tiani a pahnina chuan MNF MLA ni mekin Bungtlang South Congress Block President Pubilal Thuam hnena Congress MDC ni lai pu Premokanti Mkon Pui BL MDC chu lo thlem chuka MNF party zom tur a ma alo lak awang in tiani a ramtana I tho pui ti in zero pianga chinza President Lai District Congress Committee headquarters long klai chuan minga sai na hi leikha hi December ni somsang ni somni panga a MNF president district headquarter long klai kha an pe ani ti chuan etaron lang ta chuan thutiam bo che MNF han ti photila video toy ten en lok te ang MNF party dang ang ani ve lo ti ko na hen shun la MNF chu avoid to da po Nong kan nationalism tundin na dinani party pakhat mai ani lo di se le ang u chumi ni wang chan ke mani poi I in te khin lo wang u party dang ne hian kan da ani tu kan nei wei na hian thare ni se chiang le ang u ani tu angin omila midang te hi chu ani tu an ni ve lo kan ni khwal te an ni ti siam u wei na hian emene bul reng ro se kalome ole tuna kan video enzo ta kha Dr. Rini Lalrin Zuali pulal denga fanuani MNF an din munte aron soi ti chuan remna siam tu remna thuthlung wongreng anin thin MNF fian tun thuma ero chuan an thuti ma hin an ding zo talom ni oti thei tur te po ani ti chuan lang chiang ta chun ZPM tel lovin sarkar na tu manan siam thei don oti khalang chiang ta Indian National Congress khan seat sari an neya MNF ne khan inzom ta se thokdun ta se seat som panga an neng sarkar an siam thei dona Indian National Congress le ZPM hi thokdun don ta se seat som pathum an neng sarkar na siam thei turin majority an nei thei don MNF le ZPM hi thokdun don se sarkar na siam thei turin majority an nei theng seat som pali an nei anga Congress le BJP le Independence thokdun don ta se seat som pakhatan nenga majority an siam thei don lova MNF le BJP le Independence thokdun se seat som pahni an nenga majority an siam thei don lo boka ZPM le BJP le Independence thokdun se majority an siam thei lo seat som chaw an nei don chutiang din hmuna chuan an ding ta nuai MNF le Congress in an thodunan ti top taxi chuan ZPM tel lovin Lai Autonomous District Council
sarkar thar piang thei lo ti kha a chiang ta a chu wang chuan ZPM hi du thlang thei din huna an ding ta zok em ni o a vote nei tlem BJP le independence lo da thata ila a vote nei tlem zinga chun thu nei na du thlan na awanga thu nei na siam theilal na siam thei din huna khanin an ding chhota ne ti kha a chiang ta ani chumi ni rual ro chuan lai autonomous district council mi puite hi ngai to ngun takin sen tu le zual zia alang chiang hle a party mal sarkar na siam thei tura vote lin na chang in thret te po a hun mange o ti te ponan soita ila ngai lo lama in ngai lo tur ngai ta ila bial chung ma ani khu chung ma ani district council ma sona tur te chu tu pon in du ve kan ni ti te kha thil chiang ani anga chuwang chuan hetiang din huna sarkar na siam ma pon kan boi noi a puzorom thang eng tinga ti kha kum nga chungin voi nga sarkar ti kan ani ta jialo ka tiang kha ni kum nga chungin tram nga sarkar an omani jialo takani tiang deuh kha ni a chuwang chuan a jialo em a arab thak zo kan ni tro arab thak chu ting te chu ni a ta chuan a party malin an thur ta ila ZPM te a party no pangan ni zia alang chiang hle a chuta chuan tu hnai maya November a dampabela by election kan neya a oma ta chuan kan thriat angin puwanlal sai lawa ruling lai kha tlingzo lovin opposition MLA tan pu thangte a Dr. R la thangle na thlantle ani a ta pokhan dil ro langa chuanin bial mi puite du tur le vote ting thei tur hi candidate in set thiam hi poimo hle anang mani le nang mani hi in set hlum sangni somni pathuma in set hlum to somni panga a by election apo in le set hlum le a chumini wang chonin in zir deuh chu angai hle ani ti te pokha alang thei a indu sangna wang mani hen lo ti to a ti ai chuanin sarkar na kan siam du ni chuan ani hi tling ro se a tling dur hi ruatang thu nei na te chu headquarter thu ni tholom ti zonga ngai tu nen sen te po atul view in alang theinga chu tiang che chuan LADC in thana po ZPM atang candidate chang talo party langa wading tling ta te anom le loi si hianin in party chunga du thu in sam lo na tam tak om nei ti kha chiang ma candidate in set don in thlan don in bial mi puiten tunge an du tur bial mi puite tunge tlana tur te kha endil ruwa da ta ula party kan ni chun clean kha kan du lo thailo ani engin thana po ni se VC local council LADC MDC MADC po ni se CADC po ni se MLA in thana po ni se tu pon clean kan du vek ani chumini wang chuan ko hron upat thana po clean kan du ni lo mi tro chu tiang ani wang chuan a tling ngei tur bial mi puiten an du le keima ni headquarter pona kan thun thei tur heng ho hian thang ti na sang kha in thriat te po kha a fu view don ani ti te kha han thai han soilang ta ila headquarter hi tu te pon kan ngai poimo dona an ngai poimo then chu wang chuan headquarter tanga in thunun tur tho ni dona wang khan nangma ni Southern Division lampang te mo ina hi a thangian ti an du sak zong ron ti ringot lo khanin party mi puitenan tunge an du an vote lin chak tur kha in thlan so them ka poimo hle don an ti ka sata ila headquarter atanga in control le vek tur te khani tho wangin tiang zong ngai to nen chim te po chu ti mang mo te po ni inarin ome ti chuan congress thi an din mun hi se sarkar MLA pakhat chau an neya chumi ni rol chuan sangni somni LADC in thana khan seat khat chau an ne boka chu tatang chuan seat sare anon kai dor theya pusingun lian chunga hi mimal takena faklo thei lova a tling chiang boka chumi ni rol chuan congress muthu torong kai tho tu te po ani hati theya chu tiang ani wang chuan pungun awang liao hian congress hi aron tho chuak ani ti te po kha mimal tin ru chuan ani ve tho ka ringa chumi ni wang chuan minan thlan chak tur kha ano in set thiam ani po si jong anon chu mi ro si som pali ron chu a chu tatang chuan za som nga an si chu tanga za som nga aron hau theya an tho chuana hi tho chuana ro pui takani ti te pon soita ila politics khovela chuan kan soi su lo tur ngai ta ila ti chuan MNF thunga chuan MNF hi
regional party Mizoram kan ne chun upabera senior bernia kum somrukle apali chobor velanta a chumini wang chuan in candidate contestant set tur te po an thiam view in a lang boka ta chuan si somni sangni somni in thanan neya sangni somni panga sidria ta thama se opposition ni chung chuan in hau si thau nem takan ani party mala chun si thau nem berte pon ni te po kha kan hre ome chumini wang chuan han in check soi boy thin ma ila party tin atang hin zir tur te chom zelan ni te po kha han soilang tabukila chome ti chuan BJP po anti tha view zel independence te po independence tlinu phur view turahin kalo ngai thina amai ro chu MDC level te hi chuanin alo thei mai zela MLA in thana general election te hi chuan tundin munanga chuan independent din hi chu phurom takani amaro MDC chuanin independent pon tun in thanzo tak sangni somni panga posit ni lai anla la thaya sangni somni a phejon si thumlai ni chuta ril ruwa lang tura chuanin mimal tha hi chu tupon kan lo du zela kan bial min enkol tu turpon mimal tha hi chu kan lo la ye chung lo ni ti khalang cheng emema chungte chu party tina in contest tepon candidate tepon kin zel ap kan ru avongta ila kan party belahi belo po ni ila kan MDC kan nilai member kan nilai district council member kan nilai chun thei top chu ila nakina independent din ngai hun polo thei chu teng hun tan chu ro mana te po siam ve ang ti ril ru ngai to na siam ro te po kha thil tha tak ning ti te po kha seta ila chi chuan tun din huna chuan kan soi to ang khan ZPM thlek na lam party in sarkar na an siam thei don ni ti te kha kan ril ru chun lang chiang anga MNF nen nge congress nen nge ti kha kan thlir zel tura ngai ta ila athangai tun tan chuan khatizong khalo ni le ta sela kan video te min lo en sak thina kan lom min lo like sak ula comment te kharon pezer ula share le subscribe te po kha in ngai na zong te ni phot chuan min lo ti sak zel tur kan in ngen bokani hun man nuam vek ule